Chibai vek ule, Arlalpianfeli YouTube channel min lo thlir sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka han sawi e. Awle, tun tumah chuan Rev. C. Lalramthanga, tuna District Mission Director ni mekin Chawlhhmun UPC North East India biak in hawnna a souvenir an buatsaih Efatha tih a a message ziah hi i lo chhiar ang u aw. Thlalak hmuhnawm tak tak thlir chungin aw. Lalpa chenna tur hmun thianghlim siam thu Rev. C. Lalramthanga, District Missions Director, North Mizoram District. Pathian malsawmna avanga Chawlhhmun Pentecost Kohhran ten biak in tha tak mai kan han nei ta luah mai hi a ropuiin a va lawmawm em. Kei han sawi ve tur hi chu a ropui lua lo mai thei e. Nimahsela han sawi lan duh ka neih ve nual avangin kan thai lang ve ang e. Biakin hmasa, Kan biakin hmasa Assam type sak lai vel 2003 kha a rei ta viau mai. Ka la rawn awm chiah lo na a, a history ka rawn hre hman viau mai. Kohhran buai hnu a nih avangin kohhran member te pawh kan la tlem viau mai a. Mahse kan biakin kha kalh a nih tak si ah chuan biakin kohhran mite lawina tur kha sak a lo ngai ta si a. A hun lai member mil khan kan hruaitu fel tak tak ten an sa a, mistiri thiam tak mai kut hnu a nih avang leh A chhung lam ruahman dan pawh a felfai em avangin khang hun lai khan kan district chhunga biakin mawi pawl tak a ni ve awm e. Chumi avang chuan district zaipawl te pawh khan shooting neih nan hial te pawh khan an rawn hmang ve a nih kha. A mawiin a chhung lam design te pawh a felfai hle a ni. Khang hun lai khan banner board te pawh chawlhhmun hian an lo nei daih tawh a, khawmpui leh hunpui apiangin banner kha kan tar chhuak ziah thin a. Amaherawh chu kan banner erawh lehkha mawi ziah a, sakawr bak che a, cheh thlak a, bel chawp mai kha a la ni nghe nghe a, tunlai nen inchangkan hleih hle mahse a hlutna a ril viau thung a ni. Biakin thutthleng sei lah a hun laia mawi ber mai leh changkang ber kha a ni ve a. Tun hunah pawh a mawi dan hi tunlaia an siam dan nen a la inang reng a ni. Hemi thutthleng sei an siamna turah hian Evan Arler Thlamuana, Muantea leh Bro Zohmingthanga, Upa Zothanmawia boral ta. Tuna LAD lama Kan farnu Lalrinpuii pasal thin kha chumi boral ta fapa makpa i ti teh ang. Unaupa Zohminga te, Unaupa Lalkhawliana leh Unaupa Tlansiama te pali khan an thawh hlawk khawp mai a, a bik takin Evan Muantea leh Unaupa Zohminga te kha an thawk nasa. Sum neih sa a awm loh avangin chungtlang hmuna thingzai ramhnuaia an zaina a phaw. Thingzai thin ten lak an lo phal sak chu a phek pangai leina te pawh an nei lo a ni mai thei. Kha kha a neitu ten an lak peih chuan rawn la rawh se an ti a, chumi thingphaw tha tak mai pu chhuak tur chuan anni pali hi hnatlangin an inpe tawp mai a ni. Chung thingphaw ramhnuai pilril ami chu kawngpuiah an pu chhuak a, thosi tam tak karah ramngaw pilril chhungah thingpuin an vei tlauh tlauh mai a nih chu. Thing lah kha a la hring deuh bawk nen a rit hle a, an hahpui hle a ni. Unaupa Zohminga te phei chu zunthi thawt thawt khawpin an thawk a nih kha. Kawngpuia an put chhuah sa kha unaupa Vanrammawia vankohna min chhansan ta khan motor hire sakin chawlhhmun biak in sakna hmun a thlenpui thung a. Hah taka an thawh rah chu vawiin thleng hian kan la ring a, keinin tuna hahdam taka kan thut der derna hi a lo ni. Anni thian ho inpekna kha an fakawm tak zet a ni. 2006ah Lengpui bial atangin chawlhhmun ka rawn lut ta a, chawlhhmun kohhran hi keima mimal tan pawh hian a hlu hrim hrim mai. Tlangval a lo lut kha chhungkua nena min chhuahtu, nupui fanau min petu kohhran a ni tlat si a, ka tan kohhran leh hmun hlu tak a ni e. Khatia Assam type biak in kan neih takah chuan kan pastor lo awm apiang te leh kan upa ten an zir bawk a, a tira member tlem te thin kha kan lo pung ta zel a. Kan biak in khan min dawl zo ta lo deuh va, a sir ding lam Pu Ramliana te in lamah hian extend ni se kan ti a, thingzai bawkin kan han zauh leh a. Heta kan mistiri ber hi tuna kan tual upa fel tak Pu Sawma hi a ni a, a enkawltu ber kha Upa Lalhluna boral ta kha a ni. Ani kha nitin mai hian hnathawh dan tur leh hmabak zel ruahman kha a kut a ni a, a hahpui khawp thin mai. Pawisa kan neih vak lo vang te pawh a ni maithei. Kan hnathawktute chhun ei tur kha Upa Lalhluna khan a siamtu tur hi Kohhran chhungkua atangin a ruat hmak hmak mai thin a, chhungkaw mala ti thei kha chhungkuain a ruat a, a thei lo deuh tur te kha chhungkaw hnih ang te khan insiam tawm turin a ti thin a, chumi avang te pawh a nih ka ring, kan mistiri leh a helper te pawh khan chhun ei in kha tui an ti thei khawp mai. Chu kan biak in zoh chu a len lutuk loh avangin rei vak lovah kan zo ve ta mai bawk a, a nuamin thutna tur pawh eng emaw zat kan dah luh belh thei a, Sunday zing inkhawm pawh hian kan khat tlat zel a ni. Thlasik a hrehawm thin. Thlasik hun chu khel lovin a lo thleng ve zel a, Krismas lo thleng tur te hi kan thlahlel em em thin a, mahse a hrehawmna ber chu kan biakin kha Assam type a zah ve ai tam hret a chhuat hi cement a zut a nih avangin a chhuat thing phel kha thlasikah a lo awng deuh thin a, khat atanga thli lo lut kha a vawt em em mai thin a ni. Nu ho awmna lam deuh a nih avangin kekawr tlawn an ha ve tawh si lo va, pa ho chuan kan hriatpui tam lutuk lem lo maithei. Mahse, Kohhran khan carpet te kan han lei takah chuan thlasik laia inkhawm pawh a zia ta viau mai. Kan buaina pakhat a la awm cheu mai. Chu chu kan zohna leh a hmaa inchung inkar kha inchung hran ve ve zawm a nih tak avangin a laiah tui luanna tur atana rangva aluminium kan dah a inzawmnaah khan tui a lo far thin bawk a. Ruah a han sur thut te, inkhawm Laia ruah a lo sur te hian biakinn chhungah tui a lo tling leh lung bawk thin a, buaithlak thei khawp mai. Chu pawh chu nu lam ho thutna chung zawn bawk a ni a, nu ho thutna lam an vanduai thei fu mai. Biakinn sak bul tan lai vel. Kan rawngbawltu fel tak avang leh Lalpan Kohhran te min awmpuina te avangin kan biakin a sam type ringawt chu tiin Kohhran rorelna chuan concrete a biakin tur hi sak ni ve se kan ti a, en ho ni se kan ti bawk a. Kan rorel tukah en turin ka chhuak a, kan upa Darkhawchhana min boral san ta kha tuna unaupa TP a kan missionary pu hi a ni a. A ni, Upa Darkhawchhana chiah a lo kal a, a ni nen khan kan en dun a, a vei lampang tuna committee room ni ta hi a kham si a, a buaithlak dawn em mai, sum kan nei lo bawk nen tiin Pu Ramliana in lampang side tuna cement an zawrhna atang hian ban phun ni se, kan sum neih dan pawhin a tlin tawk aniang tiin kan pahnih chuan kan remti dun a, a nuah Upa Hluna te leh midang dang khan a vei lampang tuna Committee room ni ta atang hian sak tan ni se, kawngthlang lui kawr bulah hian ban phun ni se an ti leh a, a duhtu kha an tam zawk avangin keini pahnih Upa Dara nena kan sawi chu kan kan sawi chu kan hneh ta lo va, tichuan a sir veilam atang chuan biak in tur ban chu phun ni se tiin kan ti tlu ta zawk kha a ni. Chutia biakin tur atan ban kan han phun ve dawn takah chuan tiin kawngpui atanga a chhak lam kha laih ni se kan ti leh a, lei laih tur kha a tam tham khawp mai. Mahse Kohhran khan hnatlangin a theih chen chen tih ni se kan ti a, a lei laih pawh hi kan thawk ngun tlauh tlauh khawp mai a, a reltu tam zawk te kha chuan an thawk tam em em hran chuang law. Thil reng reng hi chu sawi mai a awl laiin A taka puitlin hi chu a har ṭalh zel si a, a thiamawm khawp mai. Kei Pathian khawngaihna zarah ka la chak vang lai a ni bawk a, nitin leilai khan ka chhuak ṭhin a, a nuam ka ti hle ṭhin. Chhunah kan chawfun kha dal nen kan ei ṭhin a. Hnathawk ziah e ti lo chuan dal kha kan lo ngeih phian mai a, nitina thawk te kha kan hmel te a lo mawiin kan hnathawh avanga han cher chhiat em em kha kan lo nei miah lo nia. Vawikhat chu ka la hre reng mai, kan thalai te nen lei kan han laih map map lai khan a lei vung kha kawng thlang lamah kan nawr liam zel a, kan han chawlh pah khan kawnga kal thin nula te kha ehem! Ehem! tiin kan lo chhaih fiam thin a, nuam ve tak a ni. Kei pawh a phur phur kha ka la ni a, vawikhat chu tlangval bike ah hian nula hmeltha deuh mai phurin a lo tlan a, Lalrinpuia khan a hma a kan tih dan tho khan ehem tiin thluk nalh lutuk lo deuh khan a zuk ti ve a, nula phurtu tlangval khan a lo ngaithei aw zawng lo mai a, a ding a, a rawn chho ta mai. Kan ngawi reng a, khatiang khan vawi khat mah ti tawh suh u a rawn ti a, kan ngawi chiang kher mai. Kan ti fuh lo khawp mai a, a hnuah chuan kan tih leh pawh ka hre tawh lo. Kan zak chem chem a ni ber e. A pastor ber hovin kan han ngawi dak mai a nih chu. Mihring tha ringawt chuan kan tlin loh deuh avangin a vung paih tur leh lawt turin JCB leh motor kan hire ve ta a. Zan lamah JCB in a lawt a, motor khan a paih zel a. Khang hun laia kan upa te pawh khan zan dar 12 dawn thleng thleng khan JCB hnathawk kha kan thlir thin a. Hmuhnawm hi kan ti em em mai a, a kut velin lei a han lai leh a han lawt te kha kan upa kan upa dara ho khan mak hi kan ti ngawih ngawih zual thin a ni. Chutia lei laih tur kan han laih zawh hnu chuan ban khur kha laih zawh an lo ni ve leh ta a, a khur laih kha a hahthlak khawp mai, a chhan chu a lung em em mai si a, tunlai anga hmanraw tha kha kan nei si lova. Tichuan ban khur hi hlawhfa ten an lai zo ta a ni. A ban tur chu tun a lo ngai ta a, mistiri kha vai kan ruai a, a ban pathum an phuar chhung leh an han phun vel kha an muang em em mai si a. Upa Dara leh Upa Hluna te khan heti chuan kan inseng nasa lutuk dawn an ti a. Engtin nge kan tih ang aw? an ti a. Kei lah pek chuan mi hmanhmawh leh kohhran tan chuan a zawng zawng rama kal mai thin ka lo nih bawk avang khan keiman ka thawk mai ange ka ti a. Upa Hluna khan min ring em em chiah lo deuh niin ka hria. Kan upa Dara kha chuan ka sawi chu a awih ve zel avang khan A ni ngei ang chu. Nia, Marama hian thawk sela, Kohhran ho a thei theiin kan pui anga sum seng vak lovin kan ti thei mai ang, a ti a. Tiang chuan kan thawk tan ta a ni. Vai mistiri khan a ban thlang lam ber atanga chhiar a, a pathumna thleng hi a chhung min phun sak hman ang a ni a. A bak zawng chu keimah hovin kan chhung ve ta a ni. Mistiri hna thiam em em bikna ka nei chuang lo a, a hre deuh te ka zawt zel a, tiang chuan ban pathum chu kan han phun zo ve mai a, inzir nan ka hmang chu ni miah lo a nia. Ban pathum kan chhung zo va, a bim hmasa ber kan han chhung leh a, a nuam kan tiin kan phur hlawm khawp mai a. A bim chungah ban kan han chhung leh a, a chhak lam ban kan phun a, a tai bim in kan han pawt leh ngat phei chu kan lawmna a sang tawh khawp mai. Chute tanga a chung leh kan han chhung a, a bim tur kan han siam a, kan chhun ni te kha ka mitthla ah hian a la fiah khawp mai. A thlang ber bim lawr kha Pu Bora a kha, Pu Bora a chu tuna Nurinzovi pasal A ni a, tuna Nurinzovi pasal hi a ni a, a boral tawh a ni. Pu Bora nang va chhung ve teh ka ti a, an han kal phei ve dawn tan a, mahse thlang lam an hawi khan sang a ti lutuk kha a khur deuh ta a ni ang, ka ngam lo e a ti a, ani chuan khawi A nih chuan khawi keiman tlak palh pawhin vanram kai tur chiang sa hian kan chhung leh mai ange, hlau chung chunga chhun chu in inti palh ange tiin keimah chuan kan chhung leh ta vek a, hrehawm chu ka ti ru ve khawp mai, ka ti lang lo mai a ni. Nikhat chu a ban chhak lam ber Pu Buangkhawsiama in lam hnaih pulpit lam hnaih ber kan chhung dawn a, na tlang chhuak tur kan awm lo tlat mai. Unaupa Zohminga nen chiah kan ni a. Chhun zawh hman kan duh si, kan tlem bawk si nen kan hmanhmawh lutukna avang khan kan box kha kan kilh pum a, a chung atangin kan rawlh lut a. Tichuan, a a chhung atangin i chhung mai ang, vai ho pawhin an ti tho alawm tiin Unaupa Zohminga khan a rawt a, kan ti dun ta a ni. An insimen a chawk a, keiin a box ka lo siam a, kan han chhung a, a lo awlsam phian mai a. Mahse, a zah ve vel kan chhun khan a box khan a dawl ta lo va, a kilhna kha a lo inphawi hawng leh a, kan hmanhmawh teh reng nen kan van buai dun teh reng em aw. Kan phelh leh vek a, a bul atangin a hma a kan tih dan ang khan kan han chhung tha leh a. Hei a hui ham, a hun lai kha chuan a hahthlak khawp mai. Tunah thawnthu angin kan sawi ta mai chu a ni si a. Hemi ni unaupa Zohminga nena kan han hah dan kha chu turu tak a ni. Tichuan, tuna naupang Sunday School inkhawmna chin zawng hi kan thawk hman a ni. A hun laia kan hahna leh kohhran mipuite inpekna kha a van ropui tehlul em. Kan upate khan min nawr phur thiam a, hnathawkte enpui hian an rawn kal reng thin. Kan PYD nula leh tlangvalte kha nitin hnatlang chhuak tur kan awm ziah bawk a ni. Kan hun hmasa te han ngaihtuah kir chuan sawi tur a tam thei phian mai dawn a, kan tawp thiam lo vang e a, duh tawk mai dawn ila. Khang hun chhung zawng zawnga min hruaitu leh tu mah intipalh leh hliamna lutuk awm lova min vengtu Lalpa Pathian ropui ber se, a hming fakin awm zel rawh se. Chutiang chuan tuna biakin mawi leh nalh em em mai hi a lo nih theihna tur atan kan theihtawp tak meuh meuh leh vanglai tha te kan lo seng ral ve a ni a. Khang hun laia phur tak tak kan Upa Lalhluna te, Upa Darkhawchhana te, Upa Lalava te, Upa Zothanmawia te, Senior Upa Chawlalkunga te, Unaupa Vanrammawia te, Unaunu Zahmingliani te, Unaunu Rualthankhumi te, Leh kan mistiri thawhpui thin Pu Bora a ti leh mi dang dang van kohna min chhansan ta te kha an ngaihawm thin hle mai. Nghilh ni an awm dawn lo. Tin keimah chauha thawh tum pawha min puitu vawi tam tak min rawn hnatlanpui thin tu kan kohhran mi pawh ni miah lo unaupa Bena Unaupa enga boral ta te nau kha ka la hre reng thin. Kan biakin tan hian tha a rawn thawh nasa ve hle a ni. Le thu tawp lam lo hnaih tawh ila, tunlai huna thangthar kohhran te hian kan hruaitu hmasa te hlut zia hi ngaihtuah fo ila, i zahin i chawimawi fo vang u. Kan theih tawp kan lo chhuah ve hnuah keini ai thahnem ngai leh zual mi tha tak tak rawngbawltu leh kohhran hmangaih tak tak tuten tun dinhmun hi kan thlen tir a lo ni ta. A va ropui em! He chawlhhmun biakin hi thupuia ka han hman ang khian Lalpa chenna Temple thianghlim lo ni se, he biakbuka lawi mipui zawng zawng te tan pawh Lungngaihna mittui sur chunga kan kalin taksa leh thlarau damlo ten a maicham kan thlenin kan tan lungawina leh damna min petu maicham lo ni se. Lalpa ngaitu leh mamawhtu apiang te tan thlarau thianghlim pawlna thar kan channa hmun, thlarau lalna biak buk Lalpa chenna lo ni mawlh rawh se. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Ka thlir thin i ram, ka tan i buatsaih natna leh lungngai a awm tawh ngai lo. Beram no hliam hnu chu ka chawi mawi tawh ang. Chu ram mawi nuam chu kan thlen hun chuanin Chana ram reng hi aw kan ngai tawh lo. Khawvel hian hun rei a dai dawn tawh lo. thleng mahse, Lal Isua hmingin i tuar zel ang u. Hrehawmna kan tawr zawng kan ropuina tur. Chu ram mawi nuam chu kan thlen hun chuanin Chahna ram reng hi aw kan ngai tawh lo. Rorel ni ropui a lo thlen hun chuan ringtute tan chuan lawmna ni ropui ringlotute tan chuan chahna a thleng ang. Chu ram mawi nuam chu kan thlen hun chuanin Chahna ram reng hi aw kan ngai tawh lo. Chu ram mawi nuam chu kan thlen hun chuanin Chahna ram reng hi aw kan ngai tawh lo. Chahna ram reng hi aw kan ngai tawh lo. Awle, he thlalak hian en vang vang ula a lunglen thlak teh mai nia aw. Chawlhhmun kohhran upa leh hruaitu hmasa te an nih hi. An zinga mi pasarih lai khian van kohna min lo chhan sak ta si.